Movie run in chan na chuan role thar Jeremiah arun lang. Prom night ani angin an skola meichia kopui nei lo ho te chu lampuya asom vea. Ma se amel chadlawa wangle nart ani awangin atua ma chuan an lo lampui du lova. An lo nol zel mai baka tilmoi lo tak tak soi khumin an lo tiza kher zelbok. Ti chuan play role mel thadeu mai ama chawa lo thu Dorothy chu vapan le in lampuya asom vele a ani po chuan alo rem ti ve mai anu dewa an pani chuan an info pa chuti lai takin an classmate ron kalin an info chu an en renga an fiam zui chu vele Dorothy zaglutuk chuan Jeremiah chu apu ta veka adu lo chung anor luya wanga chutianga tita chu ani thu soin atlan cheta daya chumi nuwa a classmate ten Jeremiah chu an soi sa zui shepa chu muna omve te po chuan chantum lovin a soi sa tu te chu an lo fui por sau sau zo kani tuna chuan kumsom pathum zet alo liam ta a Jeremiah lo nar tu zinga mi tho selbi chu mi papakhat Jason an nen an indeta ma se Jason na chevelle mi zia chu ngai theilovin selbi chuan an indate chu ati top tawat an in thaliam dona Jason an selbi chu in thlanan info ala rota de udewa chu vele selbi chuan psychiatrist panturin alo shil nakin dewa selbi chu college kalin athil zir achun zoma ruang lema autopsy ti tura azaidon lai takin thom asheta thut maile endik turin chu thom lo chhuana lam local room a chuan avakal da zela chuta a classmate mi papakhat hi lo lang thutin ati phutchiang hle chupa chuan selbi chu zanrei to taka enge alati reng ti te chu alo zota selbi po chuan autopsy a practice thu alo changin chupa po chuan akal sanzui ve mai akal nu loka selbi in envelope a muzuya achunga chuan tha ani tur thu in zia na card alo om an fiam mai mai nia ngagin ruang zai turin a na tho na ruma bok chuan avalet le a chuta azaya tumlai tak chuan ruang chu aron cheta a hlau lutuk chu achi ai hlea rum danga arwang lem jok chu avamu in zeina chem a chu vata lawem ema room en kwalvel lai chuan nunglama chang tu emo hian aron cham ma se atal chuak theilawa ruang da na hmuna chuan ava biruta ngal relote ya Michael vuapo chu aron lang vele ngala bek zong zong a en chwa vek nuwa selbi chu a muta angonga azain at hatta der maya chuta chu pa hnara tang chuan thi senaron chuak chu Jeremiah a phore mo lo deu changa a hnara ron thi zel dan chia kha ania chu chuan twal thatu pa chu Jeremiah ani ti ati chiang chumi zan vek chuan Katie le pe chite chu de nei turin restaurant an kala Katie chu abial pa adam anen an la in chen fel chi alawa wangin chutianga de dang zonga chua chu nuam ati lo dewa ma se pe chi chuan abial pa zungol ve chu a then thuai angai tho thu lo shilin a min thei ta sham mi pa ho an va mu nu chuan an va in pe chi an thlang veka an chua nuwa Dorothy ne na chang koldongin selbi thi thu aron shil an chen nu vina hun ser an man zoa Katie chu abial pa adaman aron pana zu in lama har satna anaya chuan in siam that atum ve hle thule hun enge moti chen chu ala in le to mi alo thu soin Katie chu ni that puya asoma atira Katie chuan han she deuh hlek ma se atopa chuan athu soi chu ringin alo pum vele tani Revaglova an chian ho chu ho turin an in buat saita a an kalma in detective vonan aron pan an chian nu Shelby chungchang le an in mununun ber tumte azota nulate chuan Shelby chu a medical school lama a boy chin e mawangin kumkhat chuang an in mu to lo thu an lo shil chumi nuwa detective chuan Shelby bialpa Jasona tuna a omna chin hria tak lo chungchang chu azot vele a chu po chu an lo hre chuang lo ti chuan a card pe in thil eng po hriat an nei ani chuan kol ngalwa turin a shila akal santani in lama an ho nuwa Dorothy in Valentine card Selby in athi ma a muang chia chia kha a mu vea a chia rual chuan mi in preng an tum mai mai ni inangai
chuta doorbell aron ri ava hun chuan gym atanga ashiat kambela alonia a thian pa in room luan man apek theilowa wangle ani po in poisa engma anei to lawa wangin an no chua thu aron soya Dorothy puina chu aron dilani Dorothy la chuan kambela chu alo duruk ve de wangin alu tir ve mai Kate in bualai chuan in chunga tu emo omve tlata hriat na aneya in fiaturin avachuaka ma se tu ma amulo kongkhar a in hongti a mu chuan ave en fia chuta kongkhar bula Jeremy mai korlo omrengot chu avamu lelama lili po in tu emoina adorbel anlo met ji sia in kongkhar avhonga nima sela tu ma anlo omle chuanglo chuta chuata chocolate bom lo omrengot chu hongin achunga chuan lekha lo omboka atira chuan abial pa hne na chang ani emotia mase athuziak to pa MJ ti lo omawang chuan pe chita tur zo kemo atilia nima sela pe chi po in ata tur ani lo thu soita ka chuan lili in chocolate chu a eta deya a chocolate aya chuan ran nunga lo om nge ngeya anua tunge MJ chu ni thayang ti an ngai to alia reife an ngai to nu chuan pe che chuan Jeremy mingan ni aringta nima sela lili thung chuan chutiang thil chu Jeremy na ti the aring lo hulhwala chu ba ka a omna chin po an sheto lo shim bok zana chuan party na an kala Ketin pe chin ne na a ina mi tu emo an lu thule tunge ani ero ashiat lo thu chu alo shila chuti lai takin lili in abial pa mek saron shrain a chantenin chuan in mel shatir anu deuloka pe chile kambela tipo an lo in muwa an in biak lai takin Dorothy aron langa a chante ne na chuan kambela chu abial pa angin aron in mel shatir ve a nakendeva lili le mek sate chu bedroom ma an lo omdun chuti lai takin meche pakhat Amy haron kal lili in alo mu chuan chuak turin a shila ma se meksan ama kaulu ani thuwa soi chuan lili thinrim chuan a chua santa zok nima sela a chua zong chuan konga bo tatlat maya thokle khata Jeremy aron lang thutin thalne naron kapa chumai chu du tok lovin voin ni dang akap non le lili chu in noi bollo bom chunga tak chuan ataluda athi zui tani atuka an thian ho chu detective vonan ko khomin lili chung ten le kha an don chu a mu tira an han en chuan Jeremy mingan mu chuta chia chuan an ma ni tha tum tu chu Jeremy ani an ring heta burmai ani detective vonan engwanga Jeremy an chungnula te chu tha du thlat nge aniang ti han zo chuan Dorothy in an no pande ulaya Jeremy nena an in kara thil thleng chu asoi chuakta a detective vona in an chua sanrol chuan Dorothy chuan ama chu Jeremy bitum dot le nia in ngain achi ai ta hle a chuta pe chin engthil chi ange thlenga zo chuan Dorothy chuan 6th grade an ni laya Jeremy nen an info tum khan Jeremy khan anor luilo thule an chandang ten an lo ena wang khan azak lutukin Jeremy pu ta vekani thuwa soya chuta pe chi chuan kum hele chen nuwa Jeremy an phubala tura chutiang thela thi thei chu arin lo thu soin lo thon tur oma ashiat lo thu Dorothy chu ashil Kate chuan Jeremy chungchang enge motala sha thei be sein azong kwala ma se engma ashe theilo chuti lai takin adaman aron chong deu thut Kate enge aron ti azo chuan dinner date an nei tur chungchang kha ashil nona chuta Kate a boy ema wanga aputlin thei tak lo thu soin adama chu ngai dama dil zui chumi nuwa adaman Kate chu athla ho a konga an kallain Kate chuan Jeremy awanga boina an to mek dan chanchin zong chu adama ashil ta vek atuka an chan thum chuan detective vonan akau khomle Jeremy chanchin a sha thei chin chu ashil hloma thil thlen nu lo khan no pangte nung changsiam thatna skula sonania akumlia juvenile hola da anibok tin tharuk nuwa ril rubuai en kolna damdo ina da anile a tuna omna ero shiat anilo thung chumai ba ka anu le patit chu in ka nga kumkalta mai khan an boral bok
detective Von nan nula te chu an bial pa cheu te chan chen a zot le a ke ti chuan Adam chu hunrei tak chung alo sha to awangin chu tiang thil ti du tur mi chu ani lo thu soya Dorothy po in Campbell chu Jeremiah ani lo ti chiang taka arin thu soi ve bok atuk Valentine's Day chuan Adam an Katie chu zana len chua puya asoma Katie po in asob na chu alo pom ina alen nuwa a ina chuan pechi alo oma pechin Katie nena chuan an omno hlanin detective Von nan thlema tum thu te chu alo shila chuti lai takin Dorothy in ron call police ten Campbell zona an zofia thu te chu aron shila chutiang che in Katie point police ten Adam zona an zo thu alo sei ve boka police te chuan Campbell chu khopui chu asan lo turin an shilbok Dorothy te ina party an nei don zana chuan Campbell an Dorothy chu Valentine's Day gift atan chi apea anuwa phone man lain Dorothy in basement a chuka heater vo on sak turin atia ti chuan Campbell chu basement a chukin heater chu avo onta azo nuwa thokle khata nungra machang Jeremy an shrei puinen ron be thutin Campbell chu athat vele tani party na chuan Dorothy chulung chedavin alo chua Katie nena chuan Campbell an achen tada inia angai thu soin Katie po in athiam ang tokin alo nema chuti lain pe chi chu ama chawin alo lama mi pa pakhat hian ron panin pe chin lampuya alo som an lam dun lai chuan chu tlangwal chuan pe chi tan surprise anei thu soin ruma ashwaya chuta tlangwal chuan asilai phor chuakin pe chi chu mutpui atumani pe chi po chuan alo zom ve zela akorde chu phel sakin khuma chuan atron beta ti chuan bati chu asilaya tak chuan fartirin achwa san le tadai party na lama thung chuan Campbell bial nu hlui hi aron lang hlol maya Dorothy chi or amorwal chuan ata turani thu soin pekir le vat turin avo veringot chu vele Dorothy zog chuan anot chuak tangal chuti lain Maxan Katie nena Lily omna alo zota Katie Lily chu Elleya akal thua soi chuan Maxa chuan Elleya thlen lo thule afia turin athona office po abiak vek thua soita a chu thua shat chuan Katie chu amang ang tale lelama Campbell bial nu hlui chu room lama alo valu dule shama abial pa hlui sana chu ruin in hnuai lama achuk le chu Jeremy an a meche tha alo nuk mek hi awa mutanul mai a hlau lutuk chuan chu pa chu avoringota ruma alutin abiru tangal reife anga nuwa aron chuak le a himta emo ati mana thokle khata Jeremy an ron manin dal thalang lama na takin athe pheya dal thalang ke themnen chuan a ngonga azain a that vele tani Katie Dorothy chu Lily chanchin a shiat le shiat lo awazot ti chuan pe chin hena Lily chanchin zo tura ankal chu Adama zulo in mek an vahmu Katie le Adama te chu an in hnial zuya Katie thin rim chuan chu mun chu a chwa san zui pe chi chu ama chawin pula alo in chia relo te a thoma sheta a en fiatura a chuak chu Jeremy an lo be thutin pula chuan anor luta akal nantlat ti chuan drill mangin pe chi chu a chun tlanga natuara a room lai takin drill chu tuya a thlaka karen chuan pe chi chu aman hlumta ni Katie le Dorothy te chuan thil omdan rin hlel omlutuk vel te chuan lo soiduna chuta Dorothy in Adam chu Jeremy ani theya arin thua soi chuan Katie chu athin rim le a Campbell zog chu Jeremy ani thua pu vele chongin an innial zui Dorothy thin rim chu a chuak tadaya ti chuan Katie chu pona awa chuak vele in lubung hi awa muta thut mai a hlaulu tuk chu a thian te hnen lampanin Atlanta ngala relote a Adam nen an intok a omdan vel te chu danglam thlatin a sheta a chuta Adam chu Jeremy ni theimaya ring thutin a ro hlua tak mai chuan na takena pet saka in chung lama tlan lutin pe chi ruang chu awa muzui ti chuan Dorothy pa room lama avaluta dar thalang tike in silai chu ala chuak in chung lama a chhozela kongkhar a honrual chuan Jeremy aron lang thutin an pahnih chuan leilona an lum thlazuya
Jeremiah chu arun harle thuta adaman silai nen arun kap ngal adaman aron chan nu chuan Katin arin lelawang khan ngai damadil ta ngala Maikor phena mi chu tunge ani shatuma an han en chu Dorothy aloni Katin thil thleng zong zong le an chian thita te angai to chuan alung chetak zeta Adam chuan ko in alo nem chu vele Adam nara changa ti sen run luang chua kan mu aumzia chu Adam chu Jeremiah nge aloni a Maikor chu Dorothy vuatirin athil ti angin alantir mai alonia midang zong zong chu that vekin Kati chaw azua a chan chu midang zong zongin anti du da chin lai khan atira chang Kati chaw chu alaka that chom chun aloni wangani mi tu ma hi kan musitin deuso takin kan tong khum turani lawa Keini in thil hote a kan ngai le kan the ngil zui mai thei po kha mi then khatan chuan ril runat vong na le pubalak du na hial thin lung nei tir tu aloni ve thei reng ani ti shareng chungin ni tin huni mang chin donia kan channel min lo clear sak china wangin kan lo me